ram le itan chauh bung2 na mei thai re thei pastor mal soman thei to pahan chwa poa engma ati le thei tak si lo awang le rau hluta le ram lo mi chu an khosak dun reng si awang chuan dan angin moi te chuan bungrua chu an la fel ve ta a pastor chuan an kalman tur atum sak ba ka thomhnaw le poisa tlem a zawng a pe a ti chuan an kholam pan chuan basin an hota a hring kirma ni se a hmel ala tha a tumtok leng chu la hmutur chu ani na meu mai ma se engti kong ma in pasal dang nei chu atum lo apa te chu a han shon le a apa chu a hri se lo em awang chuan na rim chei engma pu alo thok thei to lo hi alo ni a kum khat chung chu an han in shon nok noka a kum le a chuan moi te u nau jing nau pang berin nu pui anei ve ta a an mau nu chu shon na har hle me a kum hni emo hnu chuan lo thei loin moi te nu fa chu an in dang ta a moi te chuan lal ram chuana a fapa kum limi chau chu a mai thai pui ta a khopui te anga kholaya han in hlo na tura om rem chan be mai the si lo awangin lo thlo bak na tho tur awang hle maya sadai ek metin asur asanhwaya kolani chuak chiarin thile thau polin na athoka han khongai tu le han du der tu a pui chu an tam ma se afapa ram chuan chu pashon shon tir chu atum bau lo tum khat phei chu e au pakhat hian rim takte hian a rima zol thluk sha matum po in ani po a hlo tling chuang lo apa te phei chuan chu tianga ri thei taka lo thlo reng ai chuan nei mai se an ti a an han tur ngial po in an tir lui thei chuang lo hun na local zela ram chuan a po alo tlei rol ve ta a kong tam taka anu po chu a chok jang khai ve thei to a an kho high school a chuan a lut ve a athiam thei pola atang renga an har sa zia sha in an headmaster po chuan a du sak hle a in hlo fak na tur rem chang a om chung te hian ram chuan a chu sikul kal lo hian a in hlo a tul thina chu tianga po chuan an headmaster chuan a ngai na thiam thei zela tu ma thik la phal hek lo bung thum na chen na ngai lo ram phan chu tu khat chu an kho high school headmaster lalnun sira chu moi te na chuan a lo lenga a phei khaya zangin a hmela chuan a hlim zia alanga nui de war chung hian pi moi te pathian hi chu a thamange ti ro hei chuan a te matric result a chhuaka second division a atlinga alom ka ti hle mai ron shil ngal va cheu ka chaka kalau kalani hi aron ti a ek hai avahan lom vele puzir pathian le inzar liaw liaw ani chule khoinge alamu ani kha kahan kai thau nga lange nizan khan kom thlang te dam lo kha an zwal deuh hleka azumen pui ve a alo ho lai po ka shelo ti pa chuan chuan a chu a kai thawa headmaster chuan hei chuana second division a itling ani hi iti chale mai kan sikul zoi moi tu ini a lom ka ti hle mai mi ang phei chuan zirna hun tha chunga la first division a itling nge tur hi ani a khonge lompuina chibai ka buk te ang che ti a chuan ka pas ve tak mo sar kalarin hlel rum mai a kamu mangne ni tuna kan dan ang deuh chia hian mana kan thanin ka sia ati a anui tata headmaster chuan iti changot mai khoi college change I kalang le han tum chin deuh te I nei to em ati le a chuan kanu thu hi ani mayang chu ati a anu chuan kan har sa si a college kal chu a hau tak om si a heng kan khwa ati hian kal ve mai se kalau ti ril ru dewa a thave thau ani lom ni puzir remte min han rat pui lawin mole keinin ami kamak po kan shiat lo hi alo ti ve boka
headmaster chuan aizola tal chuan college chu kal ve thei se ka du sakot mai chuan hi a thiam thein a ril ru a chak em a mun pui lam chu mun pui lam ani deuh nge a kal tum sham ulamule ti in a rona chuan chu ka du thu sam chu ania ma se kan chung kwa hi heti hi kan ni a kanu hi a ha in a ri thei rei to si a ati chi do nem ni o te ka tiril ru a mani deuh khan pa chunga university college a zirtir tu pakhatin ka zirna part 2 ti an college magazine a Ziaktu ka chiara ani po mai thai fa har save tak ani a mani in chom chopa silonga college akal dan ka chiara chu chuan tumru na satak min siama mani in chomin aizola tal chuan college hi zom ve thei la o ti in du thu ka lo sama ma se kanu han kalsan hi chu adik chuan ka shemang bok si lo atita a mam boy chu tianga rol el na ril ru inai phot chuan kai chu ka ngai twa hlei nim mani in choma le kha zirzel thei dan te a omani ngai chuan ikai ngei tur ani kai chu min ngai twa du su ri thei na hi chu mishing tu ang shimin kalo mel shiat to a pathian in ro re la thiama kai ni ang mi ri thei te po vo in ni thleng in ril drama thilovin min la siam hi fapabi han nei ve po ka cha ka lom kai chu hei ishiat angin kalo zir toi lu tuka kanun ko nga po har sana tam tak ka to pha hi aizola college ikalani po in rol el takin lekha iziranga pathian shereng in kaushan hau kha bel tlatang che tun la ya rui thei thil a hlwar an ti hle maya film khur hle anga yang bung3 la chuan lekha thiam ai chuan nungchang tha adu omzoka sum le din mun ai chuan pathian china a hlu zok hei hi zu thei hil hau suang che anu chuan atita a headmaster chuan phur zet hian avahan lom em tu khat thil thuwa I college kalna tur kan han ti fel mai thei chule khopuya college kal hi ril runai tan chuan chuti te chiami na hau tak lawania zing lama emo zan lama emo college chu kalla chun lama in hlo fak na zonglangin mani in cho mahar lau khopania tin scholarship hi a oma chung tenen phei chuan poisa ren thiami tan chuan engma ahar salutuk lo asin ti in a lo fui sau sawa in hlo fak na chu ka zong thiam lawanga na tho tur reng shelo hian college po ka kal thei lo mayang ti te ka hlau de riau mai a pai tan chuan tho tur chu atamang nang chu I teima a tho she la inei hek lo tho she nei lo tan chuan na atamang chu alo man soi fo chin vai havin mizorama na atam poisa po atam man ti lain mizo na tho tur shelo asang te lan om man ti chin chu tho za le tho she nei hi a chalawa tin na chale chalo hi a om tak bok hek lo dik tak le rin om taka kan tho thei apyang hi na chale za om chu alo ni mai zanlam college zom itum phei chuan abul channan chuan chanchin busim na te hi in hlo fak na thaphian asin atile a an mark si te lo thlen me chuan an han ena chuan chu first division a alo tling teu kher mai science a phei chuan musang hle a mathematics a chuan rin ai na hmuniam thunga science la ka pa chunga university college a hankal chu achak hle a ma se ma ni in chom chopa lekha zirtum tan chuan ti chi ani si lo government aizol college ha chuan a han in admit ve ta a in hlona tur po wanai thlak takin a hmutangal thuaya PWD officer pakhat in sakna chuan a thok ve tangal boka thingtlang high school nun le khopui college nun chu danglam ati hle maya mi te chu an nalin an in cheina te asanga ani la chuan anei thing na sa si a rual o na ati chan hle maya chhun lama an na tho alak lo chang phei chuan
in thlak man lova college kalte angai thina mi zinga omhri omati chang om thina ari thei zia asha a chu chuan rol elna lian tak a siama a hun ol nei zong zong chu library a amanga a rol elna le tumru na ra chu sengin PU po chu first division a pasta ani BFR year a hanzom ve chu nuamati in a lo tlang nel ve to boka mi hriat po a hlo ve ta hle chumi kum chuan common room secretary a an thlang tling nge nge a in hlo fak thin na pa som ki makhan PWD master role a athuna a in chom na ani a hlo chu tlem ma se a hna lo zang khai zoka lekha zirna hun po anei that thei pha a BSR lai mil master role a han thok chu then kha chuan an noi za drill ru hle a arwal elzia shetu te ero chuan an ngai sang thunga LDC le typist na te po a mu ve bok thina ma se thingtlang lama om mangai thina wangin lekha zir theilo a hlawa a thok du bik lo ani